Thanzawna te unau bung 42na kan lo chuangkai ta e, enge an dawn? Chhia leh nghal mawlh mawlh mai lang kar thar chibai ka buk vek a che u. Zawnan rawl thar te a han tir liam a, in a pan tir hnu chuan Hluma leh Lianpuia chu han melhin ruahmanna kan thlak a ngai tlat mai ka ti. Kha kan hming lah chu sawi chi a ni rih lo tih chu chiang reng phawt mai a. Engpawh ni se lang, he khuaah hian khualpang zin satliah lut tur kan ni lo tih chu kan chiang tlang vek bawk a. He khua khawmi leh sa midangin tuman min la hmu lem lo bawk a, tihian i insaseng leh phawt mai ang u aw. Kan ruahmanna hi khuanun min hriatpui a, kan chet lak tum dan hi min hriatpuiin a duhzawng a ni che ka ni ang chu. Kawng a kaw nghal ruak mai a kan hriat chu le tiin ngawi reng hian amah chuan hma hruai a. Khawmual mawng lam hawi chuan a liampui ta vut mai a, riahna tur remchang a melhpui zung ta zung zung a. Hluma leh Lianpuia pawn i he lova zui kual ve nghal zelin Zawna erawh a fimkhur ruah ang reng khawp mai. Khawchhung mi lo vak chhuak palh an awm thei. Chung miten an hmuh palh chu hlau hle a, a beng a chhi ulukin a mit pawh len nasa ngat ngat khawp mai a ni. Harsatna leh buaina engmah tawk lo leh tuma hmuh loh hian tui thatna lai hmun tuikhur mual mawng lam chu an pawh ta mai reng a, rinaiin hmun chulai hmun chu a lo biru tha phian mai bawk nen. Helai hmunah hian riah hmun i sual phawt mai ang u aw. Naktuk zing lamah zawng hna kan nei dawn chiang a nia, tin kan lam tang tur pawh an awm nual theiin ka ring e a, tiin a ruahmanna neih sa te chu vaibel pak pah chuan a hrilh zui ta mawlh mawlh a, Hluma leh Lianpuia zawng tharum chhuah a tul huna che mai thei tura inpeih ut mai an nih avangin ka ngaihdan chuan tih lam hi an rilru a awm ve ngai lo hrim hrim bawk. Mei a nun nat ngam rih dawn tlat lo va, mei khu chhuahna chi ni rih hek lo le. Chulai hmunah chuan thawm dim ang reng tak mai a, an mamawh thing te han fawmkhawm ve zung zung zelin a hmun a biru viau nang a, khawthim hma chu mei khu chhuah ngam chi ni hian Thanzawna'n a hre tlat lo bawk a, hetih lai hian khawchhung lam boruak pawh a rit tha laih laih hle mai. An lal fanu thi hna Rutuan puh ber chhuma pasal tha tuai tir te ti ilang pasal tha hming zawng a la pu chiah lo nang a, amah aia theihna sang kawl erawh an khaw tlangvalah chuan an awm hauh lovang. Mal leh mala inbeih thu hla ah phei chuan an ngam lo vek zawk a. A huhova bei thut an nih avang leh rukrua puh an nih avangin Chhuma chuan thiam thusawi pawh tum lo a ngawi run mai a. Thu awih hmel tak mai hian rip chhunga an khung ang ang chuan a awm tawp mai a ni. Rukru tur khawpa mitla ran kan ni lo ve. Chu bak chu a tir khan chu chu sawi a, a bak chu engmah reng reng hi sawi tawh lo hrim hrim a. Silai a tinchilh nghal rap a nih avangin chet a la thei lo. A mitthla erawh a pa awm vang vang mai a. Khaw mipuite sukthlek a enin a pa chuan mual a la liam lo tih zawng a hrethiam chiang khawp. Kei chu ka lo thi nih pawhin ka pa leh ka unauten ka phuba zawng an rawn la mawlh ang le. Dawt avanga han thih ngawt erawh tiin a rilru erawh a kal thui ve em em mai a. Thiamthu sawi a tum hek lova, thiamthu sawiin awmzia a nei lo tih pawh a hre chiang hle bawk. Pasal tha piang lawra chhuma pa lah ni se. A hnung lam atanga beih thut a nih avangin na tak maina tukhum lamah thingfak a vuak a ni a, a lu chu hmun eng emaw zatah an chilh a, thisen a hloh tam em em mai a, chu an vuakna avang chuan han thawh chhuah tum teh mah se a lu hai nasa lutuk chu a la tho chhuak hlei thei bawk si lo. Hmun 20 bawr vel lai maiah chilh a ngai hial reng a. A lai an a ngah ngangin a fapa chunga chet an lak dan chu a lawm hauh lo. Engmah a sawi teuh lo nang a, ka la dam tha leh dawn alawm. Chu chu a kam chhuak chu ni tawp mai a ni. A silai lah ni se lal in lamah an hren sak hmak mai leh nghal a, an lal chhungkaw rorel dan chu pasal tha Pianglawr atan chuan an a ngaih ngaih khawp mai a ni. An thu bul bal lah ni se khaw mipui tam zawk chuan an hre chiang em em a, Lalte lal chu a nat em avangin engmah tih theih nei si lo hian pa thenkhat leh tlangval ho an phun bal bal reng a. Hemi la hetih lai hian lal laka thangthat lak tum ngar ngar leh khawnbawl te laka thangthat lak tum a lo vir buai ngar ngar tawk lah bo lo. A bul tumtu zawng an hre chiang tlang em em a, tuna min that lo a nih ngat zawngin phuba ka la leh ngei ngei dawn a nia tiin a tir khan chhum an aw chhuah chhek chhek a. Kha kha an rilru in a la hre ve vek a, chhuma chu phuba la tur awm lek lo va, an lal ten a chungah rorelna an lek kawh an beisei hle a, chuvang tak pawh chuan lal leh khawnbawl te lo hiat tawk pawh an awm ve nawk reng a ni. Ni, chhuma leh an khaw hmeithai fanu neih chhuni hi inhmel duh tak mai niin a khaw pumpui mai pawh hian An inlawm tawn a ni tih hi an hre chiang em em mai a, an inkawp fuh dan pawh an hre chiang em em bawk. Lawmpui em em an awm laiin an lal fanu hian Chhuma hi a atchilh mauh mai si a, Chhum an hnar tin reng a, kam tha a han hnar ngial pawh hian awmzia a nei hlei thei reng reng lo va, neihchhuni tan tak pawh mang an thlak rum rum thin a. Lal fanu a nih avang hian a mawi leh mawi lo pawh thlu vak lo. Chhuma te inah hian a kal chilh chat chat ngam mai bawk si a. Chhuma lahin a han hnar fi thla tawlh tawlh thin bawk si. A beidawng duh reng reng lo va. Zawn angin chhuma la a fin a thui lo va, a ngaihtuah lo tawi ve kher kher bawk si nen. Ngaihzawng mumal tak ka nei e, a lo ti hmiah mai a. Chu chuan Lal fanu lai a ti na ngar ngar hle a, hmeithai fanu mai tluk lova inngaiin a thinlung hi na veng veng mai a, i hlim reng bik tawp lovang le tiin Chhuma lawmnu, Chhuma lawmnu chunga chet la lovin amah Chhuma zawk chu huatna tinreng a khat hian a haw ta zawk tlat mai a, Chhuma chhiatna dan, chhiat theihna dan tur hi zawng ngar ngar mai a. Lal fanu lam tang nih chu an khaw tlangval eng emaw zatin an lo hnial reng reng lo bawk. Tin, Lalpa ngei mai pawh hian a fanu chet dana hi a hrethiam hle a, tin a hriatpui vek mai ni hian a lang bawk a. Pasal tha Kap hlira te ho hi a pun ta ni ber mai a, an lal fanu in chutiang a pasal tha te han pun ta chu pasal tha kap hlira te tan lah siai taka tihna tluk hi ni ber mai. Pasal tha piang lawra te chhungkua khua tang hnawh chhuahna remchang tak nia ngaiin an lal fanu hi an pui ta hmak reng a, tun boruak hi an thleng chho ta a ni ber. An boruak hi a te hauh lo mai a, chhuma chunga hremna an lek a nih pawhin an lek a ni mai a, mahse chu chu tawpna a ni dawn reng reng lo. Chhunga chhuma te chhungkua hi mang parh pawh ni se lang pasal tha piang lawrah hian khualah thian tha tak tak pasal tha a neih nual avangin a chin chun thup reng thei hauh lovang. Chu erawh. Sialngen, Lal leh Khawnbawl te leh Pasal tha rual te hian an chhut pha lo nge ni dawn ni? Tun dinhmunah chuan chhuma tihchhiat dan ngawr ngawr chu an rilru lian ber a ni tawp mai a ni. Khua a han thim fel a, Zawna pawn na lo te mai a mei nunin ei a rel zui ta khat khat a. Lianpuia te pahnih erawh enghelh neih loh hmel fahran mai a, thing bul ngheng a thu awt duaiin an titi thum bul bul reng a, Zawna ei rel chu an nghak tawp mai a ni. Zanriah puar el euh mai a an bar fel hnu chuan reilote ah mut chhuakin a rawn ṭhing zui mai bawk a. Tui tak mai hian an muhil tlang ta bawrh bawrh a, Zoana erawh thawh chhuah tum hun a neih miau avangin a nghar mut ti langa dik ber zawk awm e. Zanlai ar khuang thliai thliai thawm chuan Zoana chu a kai tho ta ngei mai reng a. Lianpuia leh Hluma zawng an thla ngam aniang, an mu tui suk suk em mai. Lianpuia leh Hluma muhil bawrh bawrh mai chu han thlek leh deuh vang vangin ngawi reng hian a tum lawk ang takin khaw lam hawiin Thanzawna zawng a che chhuak zui ta zal zal a. Fimkhur tak maia Pasaltha Pianglawra in chu hnaih zal zalin a han bih kual ngial thin a, zanthim hnuaiah tan buaina a awm hauh lo. Pasaltha Pianglawra in chu Ven ruk a ni em? Tlangval ho ten an bih reng em tih chu a chian hmasa ka ngaih miau avangin chu mawlh mai chu hna hmasa ah a han nei te te a. An thla muang lutuk nge an inthlah dah hrim hrim zawk ni? Pasaltha Pianglawra in zawng zanlai arkhuan hnuah phei chuan a tuamah chuan an lo bih reng reng lo va. Pasaltha kap hlira berin e. Ven an ngai reng reng lo vang. Chhuma kan kutah a awm rih a, a naute ho zawngin chet an la ngam lo vang a, tin, khua hi in chhuahsan dawn reng reng lo, a ti hmak mai a, a dikna lai a awm ve bawk lah tak a. Chu thil avang chuan tlangval ho te pawh, an lam tang ho pawh zalbuk an kai diak reng a. Chhuma thiante ho erawh an lawm lo hle a, Tin, an chhungkhat laina hnai ho pawh chhuma chungah chuan eng rorelna pawh thleng dawn se lang en liam mai mai an tum lo chiang khawp mai. Engmah han ven thawn tur leh hlauhthawn tur thil a hmuh tak lovah zawng Pasaltha Pianglawra in chu a han hnaih zual zui dak dak a. Na lo te mai hian tap lamah mei a la nung ve a la nung ve a ni. Inchhung pawh chu a la eng ve phian zawk a. Pasaltha Pianglawra te chhungkua zawng an muhil lo tawp a ni tih a chiang reng mai a. Kawt kai vel a han thlek nawn leh ngial hnu pawhin venthawn tur thil a hmuh tak lovah zawng Pasaltha Pianglawra in chu a hnaih zual ta zel a, thawm a ngai chang ta vang vang a. Reilote a inchhung atang chuan an chhungkua te an chhungkua te chauh maiin an awm tawh a nih hmel tlat mai. Ka u chu an duh ang chuan an khawih tawp lovang le, an ngam a nih chuan A chungah thihna chu thlen tir han tum chhin se la, ka en liam mai mai tawp lo vang le, tia phun dal bal thawm a rawn chhuak a. Chu phun bal bal thawm chu nu chang aw tih hriat fahran mai hian e khai tai te, in fimkhur hle a ngai dawn a nia, inrawlhna chi ni dawn lo va ni, i pa lah hei kan a dinhmun chu chiang em em mai a. Tun dinhmunah zawng kan chan a chhe lu lai lutuk em mai. Lal chhungkua te meuh zawng keini do rual an ni hlei ne maw? I u pawh vawi tam tak ka hrilh tawh a, kam tha in thlah ve mai thin rawh ka tih laiin a thu hi bung lutuk thin a tiin nu ber tap faih faih mai a, mipa thinlungah erawh nu ber thinlung ang chu A awm ve hauh lo. Chet lak ve dan tur chu chhuma nau tlangval tia la chhiar ngam chiah lo pakhat leh a nau rawl thar pahnihte chuan an sawi ve bal bal reng a, tih theih erawh an nei thui lo ang reng khawp mai. Thudik hre reng chunga intih mualphona a nei. Thu dik hre reng chungin ka u hi dawtin an puh a ni. Kha thi hna kha ka u hian a ru dawn lo tih hi ka hre chiang em asin maw tiin a hma mi bawk chuan aw rawn chhuah thum leh bal bal a. Thanzawna pawn a hriat duh hre ta aniang. Thawm dim tak mai hian chet a la zui ta dan dan a. Ngawi reng mai hian lawi luh pawh dil buai lem lo hian tlengrel chu a nawr tawlh ta zal zal mai a. Inchhung lama an pen lut mawp mai chu e. Inchhung lama lo awm ten tlengrel nawr tawlh thawm lo hre vek hek le. Chhuma nau ngei mai chuan thingfak a lo chuh ve rang nasa mai. A chhan pawh silai chauh mai laksak lovin an hriam neih ve ang ang te an chhuhsak vek avangin Han hmachhuan tur teh chiam an nei lo ang reng bawk a, thingfak chu mipa ho chuan an lo lek vek tawh leh nghal. Thanzawna chuan chu thil a han hmuh chu han nuih deuh sak pah hian a ban pahnih a han phar a, E khai, thiante u, hmelma ka ni lo a nia, hmelma ka ni hauh lo, tia dam thlup mai a aw han chhuahin, Khualval ka ni e, khualval, puih theihna cheu ka neih ka beisei a, chu mi avanga in in pawh rawn kai rawk mai ka nei. Luh han in dil buai vel kha thenawm khawveng te kan tih harh ka hlo avangin ka rawn ar nghal luh ve tawp mai a ni e. In buaina pawh sawi thui vak ngai lovin ka hre nial nual tawh bawk a nia aw tiin aw han chhuah thlup thlup a, pasal tha piang lawr pawh khum aia mu ni a, a rawn in bengkar bengkang ar ar thei bawk. Chutah Thanzawna bawk chuan Kei hi min la ring lo deuh mai thei e, mak pawh min ti angin hrethiam lo vang. Sabuak khaw pasal tha Thanzawna ka ni a, ka naute pahnih Lianpuia leh Hluma pawh ban phak maiah an awm reng tawh bawk e. He khuaah hian tih tur pawimawh tak nei a rawn kal kan ni. A chhan leh avang chu sawi duah ngai loa inhriatthiam mai ka ring e a, a han ti chu. A ngaihna an hre lo bawk si, mak an ti bawk si, an thingfa khum lai a rawn lek hniam ta ruai ruai a, an ka ho hlawm ringawt mai a ni. Chutah Pasaltha Pianglawra chuan Pasaltha Thanzawn a inih tak zet zet chuan a hahdam thlak hle mai maw? A rawn ti ta chat reng a, Thanzawna'n Keimah ngei ka ni e, Thanzawna in lo ral hriat thin a ngei kha ka ni e, a han ti nawn leh tak ah zawng min an thut tir teh u tiin Pasaltha Pianglawra'n aw rawn chhuah tham ta chhal a. Pasaltha Pianglawra mutna kiangah chuan Thanzawna pawh pen hnai thuaiin an an thu khawm deuh laih zui a. Chutah Thanzawna'n sial ngen khua an kai chhan dik tak leh phuba la tura kai an nih dan te kawt chhuan rawn kai hlawl a, rawl thar pakhat an hmu a, an thil hriat zawng zawng te han sawi dap dap takah chuan Pasaltha Pianglawra pawh thaw huai mai a. Chutah chhuma nau chu han melhin ngun tak maiin lo ngaithla rawh u aw tiin a han melh kual te te a. Varṭiana in lam ṭang zawng zawng a theih ang angin fimkhur tak siin lo thawt kual zar zar ang che u. Tin, khawmi tena an rinhlelh loh theih tur ang berin chet lak in tum bawk dawn nia. Min pui turin kan khaw tlangval awm ang takin chet in rawn la zui bawk ang. In hmel hmai an hriat lohna turin in hnawih rang vek bawk ang a. Nangni chuan kut in rawn thlak ve chiam a ngai lovang. Ka naute pahnih nen chet kan la anga tawk mai e. A hun takah kan rawn inlan ang tih hi ring phawt mai rawh u. Ka pa phuba kan lak duh avanga in lam tang kan nihna lai hi awm bawk a ni tih min han hriatpui phawt mai ul ang. Tin, in unaupa chunga thil thleng ang deuh thaw hi kei pawhin ka lo tawk zo ve chauh mai bawk a, kan lal fanu avangin ka talbuai tep mai nghe nghe a. In unaupa Chhuma pawh hi Demna ka nei chuang reng reng lo a nia. Kei leh ka naute pahnih ngawt mai kan ni nang a, min ngaihtuah hauh suh u. In buaina chu kan ching fel thei tura a ngai phawt mai ang, in mipuihna erawh kan ngai dawn a ni. Min ring chhin phawt mai rawh u, a han ti chu chhuma naute ho chuan bu ta nghat nghat a. Inkhua rawl rala beihna ah khan ka pa hi a kal ve duh lo avangin khat atang tawh khan kan khaw boruak hi fuh lo tan tawh hrim hrim mai a. Tin, khami tum a rawn che chhuak kan pasal tha te khan ka pa hian er ta ngar ngar til anga dik ber awm e. Mak deuh mai chu. Khami tuma rawl ral a rawn che chhuak zinga a tam zawk khan thi tawh tlat mai nia mawle. Kan pasal tha te erawh an la dam sen lel mai thung a. Kan lal tak pawh hian ka pa hi a haw rul tui ilang a dik ber zawk tawh ang. Khaw mipuiah hian kan lam tang an awm ve nual avangin tenawm takin chet an la ngam lo mai mai niin a lang e tiin Pasaltha Pianglawra fapa chuan an chhang dap dap a. Pasaltha Pianglawra pawh han khuh khak khakin Thanzawna chu chiang tak mai hian a han melh a, Pasaltha, i hnung lam atang pawhin. An kap hreh dawn reng reng lo che a ni tih hi hre tel phawt mai rawh aw. An dinchanna tur a nih phawt chuan tihren nei hauh lovang. I rilru ang an pu dawn lo a ni tih hria la, a chhe thei ang ber leh ver ther thei ang ber rilru kha pu tel ve phawt mai teh. Tiin aw a han chhuah zui dap dap chu ka hria e, ka rin dan pawh ni bawk e, hahdam tak khan nang chu lo awm phawt mai la. A theih chuan Tia nu ber han melhin ar han awm sak ulang zu tuitling nen khan a tam thei ang ber intir phawt mai teh u. Khawvarah zawng a harh kawk mai ang, mutthilh hram hram erawh tum phawt la. Pasal tha i nih angin i rilru han hahdam phawt mai teh se. I fapa chu a zalen thei phawt turah chuan ka ngai e a, rei tak erawh ka awm lo vang e, ka naute pahnih khan hnar ring tluk tluk hle mai si a, tiin a chhuak zui ta thuai a. Pasaltha Pianglawra pawh Thanzawna han chhuah hnu chuan a han thaw hawk mai a, mi dik te lam atang thin khuanu hian min la kalsan lul lo ve, chu chu tuna dikna lo lang tan ta. Thanzawna a ni, Thanzawna ngei a ni, ka chiang bawk. Kha pasal tha khan a thutiam a hlen ngei bawk ang. Tin, Kap hlira te ho chuan an ngam tawp lo vang le, an tih loh tawp tur an va ti a ni tiin vawi tam tak ka sawi tawh kha. Pasal tha Thanzawna, Sabuak khaw pasal tha hming ka hriat tir atang khan Engtikah nge kan vangkhua a rawn lawi ang aw tih hi ka lo mitthla vang vang tawh thin asin maw tih zawng mai sawiin nu berin chet a la zung zung a, a zan lai pelh tawh hnuah arte han awm leh sawk sawkin zu tuitling tak ngek ngawk nena an han pek takah chuan reilote ah pasaltha Pianglawra pawh hahdam hmel em em mai hian a muhil zui ta siai siai a. Zawna pawh Lianpuia te kiangah chuan thleng thla leh vawr tawhin a ngaihtuah thui zui duh vak lo nge a vei lutuk lo pawh a hriat chiah lo. Pasal tha te hi zawng an chungah thil rit tawpin delh thin fo mah se lang an mut hi tikham ngai reng reng lo tih chiang taka lanna chu Zawna pawh rei lo te a muhil zui ve leh ta bawrh bawrh a. Chhuma nau Piangliana te ho erawh an muhil reng reng lo va, Thanzawna chah ang thlap chuan kawl a la eng hauh lo, an lam hnai ho chu a ruk teiin kawt kai lam atang pawh ni lovin inhnuai lam atang zel a thawt kual zar zarin chet an la ta par par a. Kawl a en a, mi an thawh chhuah fel ve meuh chuan anmahniin an awm leh vang tawh a. Thanzawna ruahman anga chet an lak theih ngei inbeiseina lian tak pawh an nei bawk. Pasaltha Kaphlira te lam tang ho pawn Pasaltha Pianglawra in chu a rukin khawvar hnuaia an rawn veng thar ve leh hnuhnawh a. Chu zawng, sebo hnua se kawngkhar ang chauh mai a ni ta. Thanzawna ruahman angin engkim Piangliana te hoin an kalpui fel vek tawh a, an inthlah dah chhungin an chunga chhiatna lo thleng turin thla a zar duai tawh a ni. Zing ni chhuah sara Lalmual lam hawiin khaw mipui an tleh tan ta. Chhuma chunga rorelna lo thleng tur chu an nghakhlel nge tih pawh hriat lova. Thenkhat phur tak mai an kal khawm laiin thenkhat erawh hawk dak vang hrim hrim a kal khawm an awm bawk a, thenkhat erawh mahniin an chhuahsan hauh lo. Pasal tha Pianglawra te in pawh ven zui ngai an ngai lo a niang. Pasal tha Kaphlira leh Lallam tang ho ten an tinsan ta diak a, chu veleh. An lo inthawt kual lawk tawh angin a ruk te maiin pasal tha Pianglawra in lam panin an lam tang pa leh tlangval ho an che ta zauh zauh mai a, reilo te ah mi 50 60 bawr vel zet mai chu an pungkhawm fel ta thak mai. Chhum chhum a lainat em em bawk. Pasal tha Pianglawra lam tang ngam chiah si lo, Lal lam tang ngam chuang si lo. Tuilai rapa awm eng emaw zat mai an awm a, a nihna takah chuan mahni chhungkua an ngaihtuahna avang a ni ve pakhat bawk. Chhuma hmelah lah chuan hlauhna chhiar tur hi pakhat mah awm lo tawp mai a, a ngawi ran mai a, zan liam ta lamah ni se. Amah vengtute mak tih khawpin a mu hnar tlur tlur mai a, zam hmel hi a pu lo hrim hrim. A chunga lo thleng tur chu nghakhlel zawk emaw tih mai tur hian han rel vat vat ta che u maw a rawn ti ta loh loh mai a, hlau hmel hi pu lo hrim hrim. Rip chhung atanga a kaih a, kaih chuan han tum ngawt mai erawh. Amah rawn hnaihtute chu chiang tak mai a lo melh kual den denin a ngam fa chuan kut min an thlak chhin ula, phuba zawng lakin a awm ngei ang le, a lo ti ta chhek chhek mai a. A tir chuan an hnaih lawk ngam reng reng lo, mahse phuar a awm a ni miau mai a. An zinga pakhat chuan a lo ngam hle a niang, phuar a awm tawh na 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 chu rawn tum ta chawrh chawrh mai a. Chu veleh ri hukin chhuma chuan khawih rawn ta pawp pawp mai. Khang lang che chuan le ka pawr e te ila tih ve khang lang chu nang ruk ru i ruk rukna kut kha kan tan dawn khawp. He khua hian ruk ru mamawh reng reng lo. Inchhungkua hi ruk ru chhungkua in lo nih lek mai hi maw tiin an chhe tinreng an loh buan buan a, an tum chawrh chawrh mai a ni. Chhuma erawh a ngawi ngul mai a, kut thlaktu apiang mai chu chiang tak maia melh kal zelin, Nang pawh, nang pawh, a ti thum dat dat zel a. Chet lak erawh a chak zek zek a ni tih hi a chian em em na chu pahnih khat erawh a tlawh thal hawl hawl mai a, Chungte erawh chuan kut a tawrh tam tir zual lo thei lo a ni. Thisen nena inchiah piah niai hian a nui siu mai bawk a. Engtik lai mah amah ngam ngai lo tuten kut an han thlak charh charh mai chu a lai a na vang vang hle a ni. Lalmual a hnuhin an hnuk thleng ta. A ngaihzawng nu ve ber neih chhun erawh a tap bang thei reng reng lo va, a nu in a kuah chawt mai a. Chhuma chunga rorelna lo thleng tura hi khaw chhungin an hre lawk tlat tawh a, chu pawh khawnbawl kam che zual te an nih vang a ni a, kam hlei zual te vang a ni. A kut bawr, a kut tawn tawn chu tan ni rawh se, a ruk rukna kut ngei chu tiin aw an lo nei hmak tawh a, chu ngei chu Neihchhuni te nufa pawn an lo hre chiang ve khawp mai. Neihchhunin tih theih nei si lo hian a nu kuah tawp mai a, a kut pawh chu tan sak mah se lang, ka hmangaih a, ka hmangaih reng ang, ka nei dawn tho tho, ka chawm thei em em ang, a la ti ve tang tang bawk a, a nu pawn a fanu chu hnem vak ngaihna a hre lo a ni ṭah pui tawp mai. Chhuma hian ruk a ru dawn lo tih a hre chiang em em ve bawk. Hetih mek lai hian Lalin chhungah pawh inhnial thawm a rawn awm ta tlat mai. Ka pa, in thil tih tum hi in chiang tak zet zet a maw? Thil dik a ni lo. In ruahmanna leh in thutlukna hi thil dik a ni thei lo reng reng. Engtin nge chhuma hian i thu la mi thi hna chu a lak chhuah theih teh lul ang le? Kei zawng ka ring lo, ka ring lo hul hual a ni. Thi hna te mai mai zawng chhuma te chhungkua hian an nei ve tawk em mai. Engtik lai maiin an thlahtute atang tawh rengin ruk an ruk ka hre ngai lo ve. Inphiar rukna tenawm ber a ni. Ka ring lo hul hual bawk ngur ding. He thil hi i ruahmanna a ni ngat mai a ni tiraw? Chhumana hnawl che avangin chhuma chhiatna tur kawng hi i dap a ni tiraw? tiin a farnu chu thin ur tak mai hian Lal fapa ngur hle chuan a la chhal pap pap mai a, chutah zet zawng Lalpa ber mai chuan ngur hleia chu a beng ri ta sawk sawk mai. Ngur hle thin ur chuan a pa chu rum tak mai hian a melh al mai bawk a, E, kut mi thlak rawh, mi thlak zel rawh. Ka dam chhung nia i kut vawikhat ka tawrhna a ni a, i thu ka hnial ka hre ngai lo ve, nang pawn i hre ngai hek lo vang. Tuna i rorelna kawngah erawh a dik lo zawk i nih miau avangin thudik chuan a ti na che a nih kha, a ti let sak sak mai. He khawlal hi i ni em? Ro ka rel sual tawh ngai em? Ka ti chu ka ti a ni mai. Lo ngawi chip cham rawh, chuti nih loh chuan nangmah ngei kha i lu kha ka thlawh vawk mai tur a nia, tiin a hrawkin a hrawk tuar tuar a, chu mai chu duh tawk lo hian a tlawh thal leh ta thuai mai. Kha pa kha phuar rawh u, phuar hlawm u langa ka kha hnawh sak hmak rawh u, a han ti leh tuarh tuarh chu. Rang tak mai hian ngur hle pawn chet a han la ve phat mai a, amah phuar tumtu pasal tha te leh tlangval ho te chu an lo bei let ngial nang a, an tam hneh em em bawk a, an chelh nawk nawk a, a kut ke phuar sak hmakin a ka an hnawh sak ta. A thin ur lutuk chu a puak keh lo chauh hi ni ber e. Chutah lal leh khawn bawl te an pen chhuak tham tham a, pasal tha te pawh nui sung hian an pen chhuak bawk a. Lalpa ber chuan rukru tenawm ber hremna chu tunah hian khaw pumpui mai hmuhah kan lantir dawn ta. Midang tena ruk ruk pawizia inhriatna atan Chhuma hian a rukrukna kut ngei mai hi chan a tul dawn a ni, tiin an thutlukna a han sawi lauh lauh mai a, kut beng thawm erawh awm hauh lo va. Mipuiin Chhuma chu an han melh thin a, Chhuma erawh ngawi ran mai a, hlau hmel a pu chuang reng reng lo. A kut leh a ke lah ni se an phuar sak tlat tawh a, a ka chu au thei lo tur hian an hnawh sak hmak tawh a. A hmel hmai lah thisen in a luan nei nuai a, chau hmel erawh pu duh thak lo leh nghal. A chhungte a han melh kual a, tumah a hmu hauh lo. A lawm zawk a ni tih hriat tak hian a han nui deuh sak a, Lallu ka pui a, tenawm tak mai a mah phiar rutu Ka hmangaih che ti a, kuah ngawih ngawih thin tu. Lal fanu ngei mai chu chiang kelh kawlh hian a han melh a, sawi duh zawng a nei a ni. Mahse, a ka a ang thei tawh si lo. Pasal tha kap hlira ngei mai chuan a lu lak chem ngei mai chu hum vangin khawi nge he khaw pasal tha ka nih ang tak hian Rukru kut chu keimah ngei hian kan tan ange, tiin chhuma kut bawr lehlamah tlangval pahnihin an chelh a, an han pawt fam tawk mai a, thingah chuan han pawt bet chatin pasaltha kap hliran tan sak tumin a chem a lek uaih tawh. I ngam anih chuan ka thianpa kut kha han tan chhin ta che. I tan rual rualin i chalah ngen mu ka thun lut ngei ang le tia vona ri a rawn chhuak ta tlat mai. Chu vona aw lo chhuahna lam an han hawi nak chuan lal in hnuai atang ngei mai chuan silai lek kawh vah chung si hian Lianpuia a rawn pen chhuak ta buk buk mai le. Pasal tha kap hlir a ngei mai chu khur map lo hian a silai chuan a rawn tin vah mai bawk a, chu milian hrawl em em mai, hang bawk si, thlan hluam mai bawk si, khaw mipuiin an han hmu zet mai chu le. Hlauvin an tawlh nghal dual dual mai a ni. Mihring pangngai ni lo hialin an hmu nghal mai reng a. Chutah zet zawng pasal tha kap hlira pawh Chet la ngam lo hian a chem lek sa uaih hian a ding ta reng mai a, Lianpuia lam hawiin Pasaltha kap hlira kianga ding ve a thiante pahnih ten silai an lek ve ta, an khaw pasaltha te pahnihin ni miau mai a, Vala a tu chu nge mawi nih teh chai chu le, kan khaw buaina engvangai ring rawn rawlh ve ngei ni Eng ang pawhin lian mah lang, ka silai mu hian a that zo khawp ang che tiin an rawn vo ve ta chat mai a. Lianpuia erawh a nui suk mai a, keimah mai ka nih inring em mawn le, in aa tek tur em mai thi phawt mai ro aw tia a han nuih suk lai chuan fei a rawn thlawk ri fur fur mai a, Pasaltha Kaphlir a thian Sabengte pahnih thin hnunah tak mai chuan a rawn thil tlang ta pawlh pawlh mai. A fuh chiang kuang bawk a, anni pahnih pawh an kun ngaih mai a, reilote ah tualcharah chuan nunna nei tawh lo tih hriat tak mai hian an tlu fel ta der mai. An silai chu an la delh bet zui leh nghal a, chu thil zet chuan mipui a va han ti thla bar chiang kuang tak em. Mang angin an han au teng tung mai a, chu ve leh ring lutuk tak mai hian tu mah kha at so reng rengin che buai reng reng suh u, beng chheng tawh suh u tiin. Lianpui an au lauh lauh mai a, in rorel dan tenawm lutuk hi tunah ka tawp tir dawn khawp. Ka thiana chungah khan i ngam anih chuan chet chu han la ta che maw, pasal tha tenawm pa, hual beh vek in ni tawh asin tiin a han au tuarh tuarh mai a, a aw ring si, ama lian ropui mai bawk si. Silai te chu Lianpuia lakah phei chuan phelh sep ang chauh mai hian a lang ve ve chauh mai a. Mipui mang an hmel tak mai an han hawi kual vel ta chu hmun hrang hrang atang chuan hmai hnawih rang nasa em em mai chung hian fei leh chem te lekin tlangval ho leh pa ho an rawn inlar ta sup sup mai. Chung chu Piangliana te hoin a an va sawm chhuah tir ang an lam tang ho kha ni ngat mai a, Thanzawna ruahmanna tun thleng mai chuan a la kal fuh ta par par mai. Hual beh vek an nih tawh zia chu lang chiang em em mai a, tlangval ho te lahin mahni thuam tuman an lo thawh chhuah pui mumal reng reng bawk si lo. Chutah le, Lianpuia lam ngawt mai mipuiin an melh rawn thup lai leh Anmahni hualtute hlau tih hriat fahran mai an melh zak zak lai chuan Thanzawna ngei mai chuan, Kha, ka kawng lo dal hlek su aw, tia ring tak mai aw chhuah loh loh chung hian a kut ding leh vei a, a lu lak chem a hman thiam em em mai hum vah chung si hian Lalmual a rawn dai luh, Lalmual rawn dai luh a rawn rual ta, a rawn pen phei ta pawk pawk mai. Kawng lo kian lo ngam an awm lo reng reng. Chu pasal tha pian thiam zet mai leh inring tawk tih hriat fahran mai, a kum lam thuai erawh a lo upa hauh lo tih hriat tak mai chu tunge a ni ta, tunge ni ang le, khawi khaw pasal tha nge ni ta ang le, a ngaihna an hre lo hle mai. Pasal tha. Pianglawra te lahin midang pun turin hun an nei der bawk si lo. Chung zawng zawng chu Lalpa meuh pawn a ngaihtuah kual nasa hle a, rang zet maia Lianpuia lam a han en chu Lianpuia'n amah Lalpa ber chu a lo tin reng tawh leh nghal a, at soin chet lak tum hlek suh, nang kha ka thah chak ber i ni tiin a lo vo nghal bul bul mai bawk. Pasal tha tunge a nih an hriat hauh loh Lalmual a rawn Lalmual rawn dai lut thauh thauh mai chuan pasal tha kap hlir hma zawnah tak mai rawn din a rual ta chat mai. Ngawi reng hian chhuma kut an phuarna chu rawn zai chah sak nghal hmak mai bawk a, chiang zet mai a pasal tha kap hlir a chu han melhin khai le kha i chemi hum sa reng bawk a. I theihna zawng zawng han lan chhuah tir ta che maw? Nang chu mal leh mala inbeihpui che ka duh avangin i nun kan zuah rih mai a ni e. Nang ngei hi ka mi duh i ni bawk. Kei zawng ka pa anga kut bul ka ni ve lo hlauh a nia. Vanneihthlak takin ka kut a la kim ve tlat mai. Kut bul pawh inmal beihpui ngam lo khan chet la thei tawh lo kha silaiin i han kap duh chu ni sia le. Chuta chhapa a silai i la chhuhsak zui leh nghal a, nang hi pasal tha chu i inti ve ni lawm ni? Tiin pasal tha kap hlira chu a chem hmang chuan a kawk vah mai a. Nang lal tenawm kha ka zuah dawn hlek lo che a nia, bik bona lo zawng reng reng suang che tih pahin Sialngian khaw lalpa chu rum zet mai hian a melh kal mai bawk a. Lianpui a lo put ru hlauh dang e aw, kha lal tenawm kha a han ti zui leh chiah mai chu khaw mipui an phun ru ta sar sar mai. Lianpui Pasal tha Lianpuia a nih chuan palian lutuk tak mai an tih a kha an harh chhuak tan ta. Pasal tha kap hlir a hma zawn a ding chu pasal tha than zawn a ni ang tih an ring thiam ta thup mai a. Hluma chu an sir lam atang chuan a rawn inlan leh ta hlawl mai. Inring dik e, keimah pasal tha Hluma pawh hetah hian ka awm e a rawn ti ta lung lung mai a. Chutah zet zawng Sialngen khaw ho chuan Sahbuak khua ten an rawn hual bet mek niin an ngai hmak tawh a, chet la ngam pawn awm tawh reng reng lo. Pasal tha kap hlira pawn nang hi Thanzawna an tih chu maw lo ni a? tiin. rum tak mai hian a melh ta a. Ni e, kut bul i thah tak ang kha chu ka ni dawn reng reng lo a nia. Pasal tha Thatkima fapa Thanzawna ka ni e, a han ti ngat mai a. Pasal tha kap hlir a pawn. Sabuak khaw pasal tha Thatkima kut lehlam bul tawh a thah tak a kha hai reng reng tlat lo. Nau chahai leh tih tuarh pahin Thanzawna lam hawiin a chem a rawn vai ta thut mai. Mipui thenkhat an lo e dual mai a, Thanzawna erawh chuan nalh zet mai lo khak per nalh pah hian a han vir zawk mai a, a chem a vei lam zawka hum chu phe chhuak nghal zawkin thut hniam pah hian Pasaltha kap hlir a malpuiah tak chuan chem phek zawngin an hem sak ta mai alawm le. A rik hian a ri thlawp mai a, Pasaltha kap hlira pawh aiah thatin a bai nghal va va mai. Khaih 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 khang te zawng i nupuiin a a hlap thin ai che pawhin a nat tham lo kha maw? Nang hi awlsam takin ka that rawh ka that mai dawn reng reng lo che a nia. Hreawm tin reng ka tawrh tir dawn khawp che. Phuba lakna dik tak chu he khua hian in hmu dawn tia au loh loh chung hian Thanzawna chuan Pasaltha Kaphlira chu kal hel ta ngat ngat mai a, he hun hi a lo nghak rei tawh bawk a, hmanhmawhna a nei reng reng lo. Kha aw, lo inring rawh le tih pahin a chem pahnih chawi chung ngatin Pasaltha Kaphlira'n bawh phei tak tak mai zawng e. Pasaltha Kaphlira'n a theih tawp a lo chhuah ve a, Thanzawna chem leng vel chu lo dang lo dan ve zar zar tumin beih let a han tum viau nang a, an tha inthat hleih biak bakah an tuan a inthat hleih lutuk lam mah mah a, chem pahnih hum zawk a lo ni kher kher bawk si nen. Thanzawna'n a leu khum zek zek a chumi pah chuan a ding leh vei lah ni sein ang rengin a hmang thiam kher kher bawk si nen. Pasal tha kap hlir a ek ta that that mai a, Thanzawna'n a han din fel san meuh chuan kap hlir a taksa, a awm, a mal, a ban bul, a hnung zang a kawng bawr tih bawr velah te chuan Zawna chem hnu hma a inphun ta chek chuk mai a, a kak hlak hlak a, thisen a chhuak tha duh hlawm em em mai lehnghal a, i ser nasa sa ang reng bawk si a. Khang zawng zawng kha dam leh selang chuan ser liana i ni ringawt mai dawn a ni. Mahse, a dam leh meuh chuan ral bei thei awm tawh kher lo mai thei a ni, tiin Zawna nui sang mai a, mipui lam lah chuan an rap tawh a ni. Chu pasal tha chu na mai lo hle a ni tih lah chun che chi an hre chiang em em tawh a, Kha aw, lo inring rawh le, tiin Thanzawna'n a tlan hel ta pawp pawp mai a, a luh chilh thut thut an vai tak tak mai chu mipui an ṭe dual dual mai a, Ṭang ta che, ṭang ta che, kut bul hmaah chauh em ni i theihna i lantir ṭhin tia au khum sak sak chunga kap hlura kap hlira kaih zatha an chhah sak zat mai chu e. A ke lehlam leh a chem rinchhanin thisen ina a bual nuaih chung hian pasaltha kap hlira a la inhawlh ding ve hram hram a. Thanzawna nui sak a, I dam chhung ni Tam zawk chu nuamin i lo hmang rei tawh a, mi inring lo lai chauh mai bei thin i ni bawk a, tunah zawng midang bei tur i awm ve dawn ta tlat lo mai a tih pahin pasal tha kap hlir a khup ruh keh sawk khawp chuan a chem zang lamin an khawn sak leh zawt mai chu le, pasal tha kap hlir a au tuarh mai a. A let tawl lo thei lo va, han awp hniam ve sat pah hian pasal tha kap hlir a lu phel phawk khawpin an sat ta mai chu le. Mipui hlau mang angin an ṭe teng tung lo thei lo hi ni ringawt mai a ni. Thanzawn an ding chhuak phat a, Beng chheng suh u, tia ring tak mai an au thut mai chu. Tap ngam pawn awm bawk si lo, an hlau va, an mang ang tak zet zet tawh a ni. Lianpuia ngei mai chuan an lal chu nghet zet mai hian a lo hrawm bet hmak tawh bawk a, he lal hi a thi dawn, a thi dawn chiang khawp. He khuaah hian rorel zui zel tlak a ni tawh reng reng lo. Ti lung lung chuan rek kang vaw vaw mai chu mipui chuan an rap tak zet zet. An rap a ni tih hriaiin a lei sei tak tak hian a han chhuah chiam chiam mai a, a han nui uar uar mai phei chu. A lian si, a hang si, a lei a chhuah thui thei ropui si, mumanga hmuh atana awm loh ngawih ngawih mai a ni. Chhuma lah chuan ni nang, Hluma lah chuan Lawmpa la that nghal ngawt reng reng suh aw. A kawng ruh kha in elh tliah siak leh ngat teh ang, a bawp lehlam chauh kha mahni khan pakhat bawp lehlam chauh kha ka pawt phawng hman a, a pahnih hnih khan ka pawt phawng ve duh tawh a nia, a rawn ti lung lung mai leh nghal a, mipui lam chuan Lianpuia leh Hluma ngat phei chu An hlau zual em em mai a, a palian langsar lo ber Thanzawna lah chu a lu lak chem pahnih humin a la ding vang mai bawk si. Thanzawna'n pasal tha kap hlira ruang leh a thiante ruang pahnih chu a han melh zawk lai chuan pasal tha khawngaihin i chem kha ka lo hawh lawk thei angem Tia diltu a nei ta tlat mai. Thanzawn an nui sak chung hian Chhuma chu han melhin a kut ding lama hum a ding chem zawk ngei mai chu han pe ta le. Chu ve leh Chhuma chuan nui sak chung hian ding tak mai hian tlangval thenkhat ho awmna lam chu melh ta ngal mai a, Bela lo inring rawh le, nang lo hi Kan thul a, kha rohlu tenawm tak dah tur khan awm reng reng lo. Nang hi thian tha emaw ka lo ti ngar ngar che a, nang erawh chuan hnung lam atangin mi lo bei ngar ngar a si a, tiin tlangval pakhat chu melh ding ta nalh mai a. Bela erawh chuan Chhuma chu ngam loh chutin rengin a ngam lo a ni tih hi chiang nghal ngawih ngawih, hlauin a khur nghal hlawk hlawk mai a. Chhuma, khawngaih takin min ngaidam rawh, min ngaidam hram rawh. Lal fanu thu ka awi lo thei si lo va, Lal fanu khan min nawrna em a ni tiin a au chul mai a, a teuh lo. Hmeichhia ina kan inthian thatna a ti chhe thei mai hi mak ka ti zawk, dam tlak i ni ve lo nang ni ang, mi rinawm lo lutuk hi chu. Tih pah hian Bela chu pan pawk pawk a, nangni ho pawh kha min khawih suh u ka ti mawlh mawlh a ni lawm ni tih pahin amah rip chhung atanga kai chhuak satliah pawh a ni lo, kut thlak zawt zawt tute ho chu a chem hum lai chuan a kawk vah mai a, Bela hlau khur dawt dawt tlan chhiat tum chu chak lutuk tak mai um kawh phei phutin thui a tlan hman lo a zuang Chhuma chu zuang zawk a, Bela lu leh taksa hrang nghal nawlh a, rang lutuk tak mai an her nghalin amah kut thlak zawt zawt tu te ho chu an sam ta tak tak a le. Timna eih hi nei lo reng a reng. Zawna leh Lianpuia leh Hluma lah chuan kut lo bengin a hmuhnawm e, a hmuhnawm e tiin an lo au lung lung mai bawk a. Bela lu han khai vah pah hian mi tenawm tawp i ni tih pahin an vawr a, an sat nawn leh ngat mai chu le, mipui an ṭe dual lo thei lo a ni. Chutah muangchang han melh kual den den pah hian tunge kha Tunge kha, tunge ka mi duh kha? tiin tlangval leh pa ho lal lam tang ho chu thip zet mai hian chhuman a melh kual ta den den mai le. Umm, a va han lak lawh mai mai tak e aw, kha bak kha ziah sa awm bawk si lo a, tikhan i duh tawk phawt mai ang aw.